Awle, chibai vek ule kei hi Laltanmawii Sailo, Chawlhmun UPC Kohhrana LCD Sub-Committee member ka ni a. Zanin hi June ni riat kum 2023 ni nga ni zan a ni a. Zaninah hianin Chawlhmun Kohhran ding hmasa ber UPC din a nih lai leh tun huna chanchin tlangpuite zawta kawmna hun nei turin Upa Vanlalsiama te in Chawlhmun tlang vengah kan awm mek a ni. Chawlhmun UPC Kohhran hi kum 1970 vel atang khan meichher chhip than a ni a, chumi hnu kum ngana June ni 25, kum 1975 ah khan Pastor K. Lianzama heti hun laia Chaltlang bialtu Pastor in District Board rorel bawh zuina rawn form a ni a. Heti hun lai hian mi sawm bawr vel chiah member an awm a ni. Zaina kan kawm tur Upa Vanlalsiama hi Kohhran din a nih hun lai khan awm hman chiah lo mahse thil tam tak pawimawh a hriat kan kan ring a. Chu chutiang zawhna hun tha min pek avangin a chungah pawh kan lawm hle a ni. Tichuan Upa Vanlalsiama hi Chawlhmun UPC Kohhran mai ni lo, khawtlang khawtlang huap pawha lehkha thiam hmasa a ni a. Tin amah hi Thenrual kawm thiam em em mai leh pati ti thiam tak a ni a, chu mai bakah midangte tanpuina kawngah pawh hian a thawh hlawk thin hle a ni. Tichuan, a nupui fanau ten chawlhmun tlang vengah an khawsa ho mek a ni. Awle, Pu Siam, Isua Krista hmingin chibai kan buk a che. Zai inah hun tha tak min pe a, i hun hlu tam tak sengin inkawmna hun kan nei thei hi i chungah pawh kan lawm em em a. LCD tena interview na tur kan nei a, zawhna kan siam te hi Theih ang anga min chhansak turin kan ngen nghal bawk che a ni e. Awle, tichuanin han inzawt tan ta nghal mai ila. A hmasa berin i pian leh murna te min hrilh a, chuan i nu leh pa hming te leh unau engzat nge in nia, unau te in la dem in la dam kim em tih te kha min hrilh ta che. Pian leh murna han tih hianin fiamthu an sawi ang deuh hian chutah chuan ka piang a tah chuan ka mur tiang deuh hianin Sangkhat zakua 65 November ni 15 ah Reh khawthlang ah chungtlang khaw te reuh te ah ka piang a, chuan ka nu leh ka pa hi ka pa hi Lal Aua a nia, ka nu hi Lal Biak Thangi a nia, fa paruk min hring a, mipa pali leh hmeichhia pahnih min chhangtu ka u hi Lal Hming Thangi a ni a, a upa ber a ni a. Sanghnih sawm, sanghnih saw, sanghnih pathum khan min boral san a, a bak chu Pathian zarah kan la dam vek a. Aah nupui hi hei Jenny Laltlan chungin ah hian sangkhat zakua sawmkua pahnih April ni sawm pakhatah kan innei a, fa pathum mipa kan nei a, nupui hla nei lo vek a. Chu chu kan chhungkaw awm dan tuna kan dinhmun chu ni e. Umm ale, a lawmawm hle mai. Tichuan a nih chawlhmuna in luh khanin in engzat bawr vel nge la awm ang tih te kha min hrilh thei em? Ka chiang chiah lo na a chawlhmuna kan luh hi Luangmual VC atanga VC kan indan kum sangkhat zakua 84 kha a ni ta. Tih hun lai khan UMA hruaitute kha kan changa member kha kan tam lo khawp mai a, khatanga ka chhut khanin in sawmruk atanga sawmriat inkar bawr vel kan nih ka ring, kan la tlem khawp mai. A nih chuanin UPC kohhran kohhranah hian awmsa ngei nia a hnua rawn lut. Khalai kha ka sawi thui chak khawp a, amaherawhchu han sawi thui lutuk kha chu a rem lovin ka ring a. Awmsa kan ni lo tih sawi ta ila. Sangkhat zakua 78 ah khan ka pa hi Presbyterian a awm kan ni a, chutah chuanin mak deuh mai chu ka pa hian aw a hria a, UPC ah awm rawh tih ringawt hi dawng a, i nupui fanau te pawh sawm miah suh tih kha dawng leh ringawt a, tichuan a tawi zawngin sawi ta ila. Tichuan ka pa chu hreh tak chung khan UPC atang press atang khanin UPC ah hian a lut ta, amah chauh khan a lut a. Tichuan ka nu kha a kum leh khan Pathian thlarau khan man ve leh ta, UPC a awm tulna khan a khat leh ta, ka nu kha a awm leh ta, ka u ho khanin press ah kan la awm ta dal dal a ka naute nen khan. Marawh chu nu leh pa te khat hian awm takah chuanin a kohhran pawl dang an awm kha rem lo va, tichuan sangkhat zakua 80 kumah khan kan chhungkuain UPC hian kan awm ta a ni. A lawmawm hle mai. Kan thuthlung vawn hi a dik zia ti hian i chanchin atang i rawn sawi chang khan a chiang tawkin ka hria a. He kan thuthlung vawn hi a dik zia i Pathianin a hriattir, min hriattir a ni tih pawh kha a hriat hui ta. Kan vawn tlat tur chu a ni tiraw? Ni e. Thleng a rinawm tur kan nih zia a hriat mai e. Chuan umm Kohhran tan hian theihna tam tak i lo hlan ve tawh anga te anga te chuan tun hmaa ih chanvo i chelh tawh te leh tun hnua i chelh lai mek te pawh ni se khatiang ho te min hrilh leh thei ngem. Aw. Nia, sikul kan han kal a, matric te kan han pass a, college te kan han kal chho ah khanin kan kohhran kha kan la tlem khawp mai a chawlhmunah hian. Mahra chu khan lai khan uaime ka inhman avang khanin kohhranah hian ka Phusa vak lo a ti teh ang. Amar chu Sangkhat Zakua 95 a kohhran inbuaina leh harsatna lian deuh mai kan an tawh atang khanin loh theih loh khanin kohhranah khan kan tan lut chho ta Pathian remruat te pawh niin ka hria a. Tichuan a kohhran kan lo pachhe deuh bawk nen a tam zawkin min lo chhuahsan bawk nen khan a PYD ah President tih te a a bial level in sawi ta ila bial ah pawh khanin bial PYD Secretary kha kan ni phawt a. Tichuan, a hnuah khan President te kan ni leh a, term engzat nge ka chelh pawh kha ka chiang chiah lo na, eng emaw chen chu ka chelh a ni. Tin, a bial level han sawi takah chuan Sunday Sikul-ah hianin bial Secretary kha ka ni phawt a, term hnih kha. Tichuan, a hnuah bial Director-ah khan kan awm leh a, term hnih vel bawk niin ka hria. Tichuan, Mission Department ah pawh hian Director hna te pawh kha ka chelh ve bawk a, tin Secretary hna te pawh ka chelh a, chu chu bial level ni ta se la. A chawlhmun kohhran hemi a local church ah hi chuanin Church Board Chairman te pawh kha eng emaw chen kha kan chelh ve zawk a, tin Secretary te pawh kan ni a, tin A local Sunday Sikul Director naupangah leh puitlingah pawh hian ka chelh tawh a, khatiang khanin LAD loah chuan a ka chelh nual mai a, ih tunah tak hi chuanin ih upa ka ni mai a, Assistant Director tiin ih Sunday Sikul puitling lamah hian ka awm bawk a ni. Chu chu ka kohhrana ka chelh dan leh tuna kan dinhmun chu a ni e. A lawmawm hle mai kohhran tan I thawhrimna te leh i hun i pekna te kha kan ngai hlu a, kan lawm hle a. Tun leh tun kal tur leh zel pawh, hun lo kal tur zelah pawh Kohhran tan theih tawpin a chhuah zel kan beisei a ni. Tichuan, UPC Kohhran te hian tun tun hunah hian eng nge hei inhmangaihna kan tih hi kan la vawng nung zelin i hria em? Vawng nung e, hei thingtlang lamah te kan han kal kual a. A keimah rilru tang hian nge ka teh dan chuanin UPC kan nih kha chuanin kan inpawh nghal em em zel mai a. Amaherawh chu mihring khawsak lo changkang te leh ngaihtuahna te, eizawnna te, ei kawng hrang hrang kan lo dap tlan avang hianin tun hmaa eizawnna hmun khat lo neih dial dial ang chi te khatiang kha lo awm tak lo avang hian i tlem chuan khalai kha dal ang hian a lang na. A mar chu a tak takah chuanin kan inhmangaihna kha chu a tak tak hian a la awm tiin ka sawi duh a ni. Chu chu ka tawn hriatah hei Zokhaw lamah te kan kal ta a, UPC kan nih chuan UPC kan ni kan intih chuanin kan inhriat tawh hi chuanin kan in pakhat em em zel a ni. Helai hi a la nung rengin ka hria. A lawmawm hle mai. A nih chuanin Chawlhmun UPC Kohhran chanchin tlangpui hriat ang ang te min hrilh leh thei ngem? Sangkhat zakua 84 ah kan lut ta a, chuan Biakin upa lunghnema te kawtah khan te reuh te hi a awm a, member kan la tlem bawk a. Tichuan Sangkhat zakua 86 ah khanin eng emaw tiin van neih thlak deuh maiin Biakin hmun rem deuh mai hi kan chang thei hlauh mai a. Tilaia kan VC te pawh khan min thik deuh hlek a. Amar chu sorkar lam atang khan an hriat dan khanin hmun awl tak tak kha a lo ni a, chuvang chuan ih kan han nei ta a, pass te pawh kan han siam a tih hun lai khanin in a din loh chuan pass kha siam hleih theih kha ni lo vang khan hmanhmawh deuh maiin 1986 khan biakin kan han sa a, pawisa kan nei si lova kan biakin ram zau tak maia kha A mi chhungkaw pahnih hnenah hian kan hralh then nghe nghe a, tichuan 86 ah khan i biakin kan han din chho ta a, Reverend Saihnuna kha min rawn hawn sak a, kan lawm khawp a kan biakin pawh kha tih hun lai chuan a lian ve pangai, Assam type pangai ve kha a ni a, chuan kan ti chho dal dal a, nuam kan ti khawp mai a, amaherawh chu 1995 khan Kohhranah buaina leh harsatna lian tak a rawn thleng ta. Kha vang khan kan biakin an khar ta vang vang a. A, sikulah te kan inkhawm a, mimal inah naupang ho te kan inkhawm tir bawk a. Tichuanin, a, engemaw ti tein Pathian zarah i kum engemaw zat a vei hnu khan hmun te kan han lei a, tichuan loan te kan han la a, tikhanin biakinn te kan han din chho leh ta a. Tichuan, hei member te pawh kan pung chho ta hle a, tunah phei chuanin member 140 bawr vel kan lo ni chho ta a. Tiang chuanin UPC Kohhran hi I kan inthen chung khan Pathian malsawmna kan dawng a, mi thar, mi fel deuh deuh, mi rintlak, pa rintlak tak tak hian rawn lut a, tichuanin he tunah 2023 ah phei chuanin Kohhran lian ve pangai tak kan lo ni ta, kan biakinn ni se a lian lutuk lem lo nain a hmun te a lo rem ve bawk nen a hnung lamah hian committee room te, library room te tikhan inhnuaiah Sunday school hall te kan lo nei a. Tin, ah, kan biakinn hnuai lamah hianin ih chhungkaw pali ti teh ang, room li hi ih luah man chawiin kan han luah tir ve a, chungte atang chuanin sum te pawh singhnih dawn lai kan han la thei ve ta a. Tunah chuanin sound system chungchangah te, kan biakinn chhung chungchangah te pawh hian Aizawlah hian ah keini aia Tha hi chuan awm ngei mai a, a Presbyterian ah te emaw Baptist ah emaw te pawh hian amaherawh chu tumah hi tuna kan dinhmun tang chuan kan awt bik lo ti khawp chuanin tun dinhmunah hianin ih kan thalai te kan department hrang hrang te ah khatiang khanin tan kan la a, tin mission department ah hian hma kan la nasa em em a, Aizawl general level ah pawh hianin missionary chawm hnem ve ber pawl kan lo ni. Hengte avang hianin kan Kohhran hi Pathianin mal min sawm ni ten kan hria a, chungte avang chuan tun dinhmunah chuan Kohhran nuam tak kan ni a, a ri vut vut zawngin kan khawsa lo nain kan Mission Department te leh kan Kohhran pumpuina hma kan lak danah hian Pathian pawh lungawi ve nia tih te ka ngaihtuah thin a, chungte avang chuan tun dinhmunah chuan Kohhran nuam tak kan ni. Chu chu kan dinhmun kan sawi thuak thuak theih ni se. A lawmawm hle mai. Tun hma tun hma atanga tha thlah lo a eh nasa taka in eh eh kohhran in lo khai ding chang chang te kha tianga rah kha tunah hian kan seng chho mek niin a lang a. Ih khati hun laia Pathian tana theih tawp a in lo chhuahna kha kan ngai hlu a, ih min dam pui reng tur pawn kan duh bawk cheu a ni. Awle a ni le. Zaipawl bikah hianin eng nge eng activities te nge in lo nei tawh a, hei a district level level ang zawng te pawh ni se khatiang te kha min chhan sak theih chuan kan lawm ngawt ang. Sangkha chu khawsawm 95 a kan buai khan kan kohhran unau chhuak ta te khan thil sawi an nei a ni. Chawlh hmunah chuan kan chhuak vek a, tumah an awm tawh lo tih kha an ti ri tih kan hria a ni. Chuvang chuan khawnge District Zaipawl kha ni lo, District BOD Conference kha Kolasib Taitesen Hall ah khan 1995 khan a awm a ni. Chutah chuanin chawlhhmun kha an chhuak vek lo, UPC of Mizoram ah khan an chhuak vek lo tih document atan khan Zaipawl nei teh ang u kan tia. Member kha pa riat vel maw kan nih le? Kan zu zai a ni. Kha kha kan ti hmasak ber a nia. Tichuan, 1997 khan Australian Youth Team Rev. JW Downs a hote khan rawn kal a. Chutah pawh chuanin Vanapa Hall-ah khianin i programme lian deuh mai kha kan nei a, General huapin. Chutah pawh chuanin zaipawl nei chhun chawlhmun kha kan ni. Tichuan, khat atang khanin kan buai hnuah chuanin, Kohhran buai hnuah chuanin Zaipawl ti chhuak leh hmasa ber leh eng nge ni a bul tantu chawlhmun kha kan ni. Tichuan a hnuah chuan headquarters te, a hun thar te, solfa thiam deuh deuh, fel deuh deuh khan lo awm ve teuh mai a, tikhan an rawn chhunzawm ve ta. Tichuan keini hi District Mission Conference ah te ah District Mission Conference ah te, Sunday School ah te tikhan zaipawl kha min sawm min sawm ta. Keini a zaipawl member tlem azawng sawm pawh ting mang lo kha a kan rim khawp mai a tikhan kan zai kan zai ve a ni. Tiang khanin activities kha a general level ah chuan kan nei lova kan district level ah chuan tiang khanin zaipawl a sawm hlawh tak kan ni ve a ni tih kha khalai min zawhna khan a chhangin ka hria. A lawmawm hle mai. A tun hma in lo tih chang chang na vang khan tunah pawh hei I chawlhmun bial zai pawl zahpui awm loh tak te pawh kan rawn nei chho ta. I nangin a tir khan solfa lam training te lo nei loin tiang hianin awm ta ulang chuan tunah pawh hianin kan la nei kher ang em tih kha a hriat loh a ni. Amaherawh chu khatia i kohhran tan theih tawp min chhuah a, i hma in lo lakna te avang khan tunah hianin malsawmna kan dawng chho zel niin kan hria kan lawm hle mai. Tichuan, Kohhran ho te hianin ih nge lungchhiat emaw, lawmna emaw khatiang lampang kha kan tawng in tawng ngei ngei dawn ta. Khata i thinlunga i theihnghilh theih miah lo lawmna emaw, lungngaihna lam emaw pawh ni se ih khata i thinlunga riak ve reng thin khatiang te kha min hrilh leh theih chuan kan lawm ngawt ang. Nia, Sakha Zaku Sumkua panga a khatia Kohhran kan buai khan rilru chu khawih hle a, a chhan leh vang te chu sawi lem lo ila. Kan hotute lam atanga in ngaihlohna leh eng emaw neuh neuh avanga rawn awm a ni a, kha khan kohhran kan ngaihtuahna ah min ti hrehawm hle a, kan nih tur ang kan nih phak loh na chhan pawh a ni a. Presbyterian an tam ber a, chutah chuan keini kan ni thin kha a ni ta. Khang vel avang te khanin hrehawm ka ti hle a, min sawk hle a ni. Amaherawhchu tun hnuah chuan hei hruaitu fel tak tak te kan han nei chho va. Tin, a keimahni veng takah te leh hemi a general level te, district level ah te pawh hian lehkha thiam ah chhuanawm tak tak university angah te pawh kan nei teuh ta mai a. Tin, keimahni tualchhung local ah kan local church ah ringawt pawh hianin lehkha thiam kan han ti ang chi te hi I zahpui awm hauh lo UPC nih hrehawm reng reng lo hian kan thalai te kan lehkhathiam ten i kan kohhran hi an siam a ti teh ang. Chungte avang chuanin lawmawm ka ti a. I tin kan thalai te pawh hnathawk lo a han teu leu mai mai te chu an awm mai thei a, amaherawhchu a tlangpui hian an taima hlawm in ka hria. Lehkha han zir sang lo te pawh mahnia sum thawk chhuak a, a tul dan anga hna han thawk lawp lawp ang chi hi thalai kan inkaihruai hlawm in ka hria. Chu chu lawmawm ka ti a. Tin, kan kohhranah hianin mak deuh mai chu ih bial headquarters te kan nih vang hian General te District tang tin tlawhtu te kan nei a. Tin, kan biakin te pawh ah shooting nan te pawh an rawn hmang a. Khatiang khan ah tute emaw kohhran harsa ve deuh ang chi te ih biakin sak tanpuina te leh thil ti hrang hrang tanpuina ang chi te hi an rawn khawn nikhua te hianin kan kohhran hianin A kan phak tawk chu tam lo mah se la, i Aizawl khaw chhungah hian a ti tha pawl tak kan nih ka ring a, chungte avang chuan ka lawm hle mai a, tin Kohhran hi i kan inti chuk lo nain kan inhmangaih a ni, i kan inhmangaih hle in ka hria, hei hi i ka lawmna, i Kohhran chungchangah chuan ka lawmna a ni. Awle, a nih chuanin hei thil sawi tur dang dang te pawh kha i rilruah khan a lo awm ve thei a, eng emawni kan zawhna kan lo inzawh loh palh emaw khatiang sawi hmaih te pawh kha i lo nei mai thei ta, khatianga i sawi duh kha i han sawi leh ta che. Umm, nia, chinah khan Kohhrana ka inhmanna kan sawiah khan ah sawi him vek sel a ni lo ang a, amaherawhchu kan tan lan leh duh pakhat chu solfa chungchang a nia. PYD te hi solfa thiam lo a kan awm hi ka duh lo a, chuvang chuan keimah ngei hi Music and Fine Arts ah hian solfa zirin music zirin ka kal a ni. Kal chhuak a i certificate nei chu ni lo mai la, kar hnih vel chauh ka zir chung khan tonic solfa hi ka man hlauh mai a, tang tang chuanin a tha laiah ka zaipawl te kan din a, bial level ah te local ah te pawh kan zirtir chhawng ve lawp lawp bawk a. Tin, tun hnuah hianin hei kan naute district level te pawhin zirna hmun te an buatsaih a, tiang te khan solfa thiam, solfa vai thiam, solfa engkim hria kha kan han nei chho te hi ka lawm khawp mai a. Tin, kei tak phei chu khalamah khan ka va inhmang tawh lo a, kan naute thalai fel tak tak an lo awm chho ta a, hei te hi a ropui ka ti a, chu chu kan sawi duh a. Tin, kan hma lam hun zelah hianin In lungrualna tha te, hei mihring chuanin fel lohna ka nei ni, i that vena pawh tlem te ka nei ni, khatiang bawk khanin i kan kohhran mite hi kan ni vek ta, khalai khanin kan thatna lai kha in hmuhsak ila, kan thatna lai kha in witness ila, in hriatpui ila, chulai tak chuan mihring hi min promote zawk, min ti hmasawn zawk a ni. Kan fel lohna lai in khei fek fek dawn ta ila tute mai kan tling lo ni. Kan Lalpa Isua Krista ngei pawh a sualna pakhat mah nei lo chung khanin misual tawp thang thiin an thih tir duh ni, an kheng bet a ni. I khatiang khan mihring chu kan ni a, chuvang chuan felna kan nei a, A tute emaw pawh kha kan felna lai kha inhmuhsak ila tikhan khatiang zawng khan in promote ila, chumi kan chin tam hun hunah ih kan kohhran hi tun aiin hma kan sawnin ka ring thlarau lamah pawh ni rawh se. Khatiang zawng khanin lehlamah chuan a ih kan inhrilh ngam bawk a, kan fel lohna lai te pawh inpawh tak te khan a tha a. Inhawn inhu a ni miah lo a khatianga ka inhrilh ngam te kha ih keimah pawh a ka chair a thil ka thial lai deuh te pawh kha nu ho thenkhat phei chuanin min hau a ni khang te kha lawmawm lutuk a ni ka sim phah daih ta a ni khatiang khan kan fel lohna lai te chu tikhan inhmangaihna avanga inhrilh chuanin a lawmawm a ni lehlamah chuan a lehlama khatianga engemaw zawnga min lo sawi ta se chuanin a hrehawm tur kha hrehawm ta tin ih mimala hetia hmaichhana infak lem lo pawhin Midang ka ah, midang hnenah tute emaw kan va fakna kha midang an lo hriat chhawn leh chuan a hlimawmin a lawmawm duh bik thin a ni. Khatiang kha tuna kan kohhran hi kan ching chho zelin ka hria a, hei hi tun aia nasa promote chho, uar chho hi thain ka hria. Chu chuan i kohhran hi a ti nuam dawr a ni, a ti hmasawn dawr a ni kawng engkimah tih te kha kan belh ni rawh se. A nih aw a lawmawm hle mai. A nih chuanin hei Pathian malsawmna zarah kum 20 25 hian Golden Jubilee kan lo thleng ve ta dawn reng mai a. Tah hianin Kohhran mipuite ih chah duh i nei em? Khatiang te kha min han chhan sak leh ta che. Nia, 20 25 la nia. Ih mihring ngaihtuah dah danah chuan eng nge ni ang dam rei nghah thil te pawh a rawn ni ta. Khami kha kan thleng dawn nge dawn lo Pathian thu thu nia kan thleng lo palh thei a. Tuna khan han sawi ho ang chi kha in unauna in hmangaihna tak tak a kha tung ding chho ila. Ka sawi ang khan khawvelah mihring hi i engtin nge nen kan fel famkim lo a ni. Kha fel famkim lohna khawvelah khan kan awm a, i kan thatna laia kha in promote zel ila tha kan ti a. Tin, kan kohhran hi hei thalai te pawh zirna lamah an tha chho a, kum inah ringawt pawh hianin distinction a matric pass te pawh kan nei chho a, tian hma bak thalai te zingah te pawh kan han nei chho zel a, heng te hi ih kohhran ih kut ke tur kohhran puipa tur te an ni a, kha lamah khan hma sawn zel ila zirna pawh beihpui thlak chho zel ila kan duh a, tin ah kan church board te pawh hi kan inlungrual dan hi a mak khawp a, hei officer te pawh kan nei nual a. Khawnge tia han in thu nei deuh duh hi tu mai kan awm reng reng lo mai ni. Chuvang chuan he kan in lungrualna a hi a thalai ho te, LAD te, Mission te, Sunday School te pawh hengah pawh kan sawi thin a. He mi kan in lungrualna i tu te mah i in tih lar tum emaw, khami zinga khawimaw laia committee a in tih ropui tum bikna emaw kan nei miah lo a ni. Hemi hi i tung ding chho zel ila ka duh a. Hei hian kohhran a ti nuam a ni. Khawimaw laiah ring leader deuh a, chumi chuan a ti lo a tia engemaw hrehawm deuh kha a awm thei thei a, kohhran hrang hrangah hian tiang dinhmun chu kan kohhran kher loh pawhin a awm thin a ni. Khatiang awm lo khan vawiin thleng hi kan siam a, 2025 Golden Jubilee kan han hman turah pawh hian leh a dawt a dawt leh zel turah pawh hian chu committee tha ti teh ang inlungrualna inhmangaihna khalai kha awm zel se ka duh a, chu chu ah ka thu chah ve duh chu ni rawh se. Umm a lawmawm hle mai. Inlungrualna chu ka pawimawh hi awm lo ni. Kan inlungrual phawt kha chuan thil engkim kan tihna ah khan a lo nuam vek mai zel a, kohhran pawh kan lo hlim nge nge thin a ni. Awle thu bengvar thlak tak tak min hrilh a, i hun hlu tak min pek avangin kan lawm em em a, tichuan kohhran te min uap hlum zel a, min dampui reng turin Isua hmingin duhsakna kan hlan a che. Ka lawm khawp mai LCD in a program hetiang a min rawn siam a, min han kawm a, kan thil tih a eng tham mah ni lo te han tan lan theihna remchang min han siam sak hi ka lawm khawp mai. Tih zawng kha Upa Vanlalsiama kan kawm theihna hun chu ni e, kan lawm e.